A lawmawm e. Tunah star question number 62 na kan kal ang. Zawt turin member zawm tak Pu Lalchhuanthanga i lo sawm ang. Pu Speaker, star star question 62 na Minister zawm tak DP an AR changtu ina chhan turin heng te hi ka zawt e. Sorkar hmasa a sorkar hnathawk promotion tangkhang awm thin kha tun sorkarah hian a la awm zel em? Bina, awm lo ta se mi engzat in nge engzat in nge promotion hmu tawh tih a ni e. Awle, chhang turin Department of Personnel and Administrative Reforms chemtu Pu Kesap dang a lo sawm ang. Pu Speaker, Aizawl South 3, South 2 bialtu Pu Lalchhuanthanga zawhna a chhanna chu hetiang hi a ni. Ena. Sorkar hmasa a sorkar hnathawk promotion tangkhang awm thin kha tun sorkarah hian a la awm zel em tih chhanna atan tun sorkarah promotion tangkhang report dawn a awm lo tih a ni a. Tin, Dina awm lo ta se mi engzat in nge promotion hmu tawh tih chhanna chu tun sorkar Zpm Ministry function tan atanga ni sawm thla hnih sanghnih 26 thleng hian mi sanghnih zaruk 48 in promotion an hmu tawh tih a ni e. Awle zawhbel a zawt turin a zawhna neitu Pu Lalchhuanthanga lo sawm ang. Pu Speaker, ka zawhbelhna pakhatna Triple SB thar thaw leh tumna a awm em? MPSC conduct ni lo recruitment ah merit dik tak zawm a ni em? Zawhbelna pahnihna District ah Deputy Commissioner ah Mizo tawng thiam lo an awm hian an district mipui ten harsatna an tawk hle a hriat a ni a. Tawng thiam ngei dah theih ni se a tha zawk lo maw? Zawhbelna pathumna, IAS cadre post ni si, IAS ni loin an luah mek post engzat nge awm, eng post te nge, enge a chhan tih a ni e. Zawhbelna zawk turin member zawm tak pawh a Rohminglian a ilo sawm ang. Pu Speaker ka lawm e. Pu Speaker, DP and AR Minister zawm tak chhan atan ka zawh belhna chu hei hi a ni e. Sorkar hnathawk thenkhat service rules siam danglam sak avanga promotion ve mai tura inngai harsatna tawh phah ta an awm em? An awm chuan a awm zel loh nan service rules emaw, sorkar OM emaw siam that tumna a awm em? Ne, Zawhbelna zawk turin member zawm tak Pu JJ Lalpek Hluai lo sawm ang. Pu Speaker ka lawm e. DPNR changtu Minister min chhan atana ka zawhna chu Central Sponsor Scheme, CSS, hnuai rawih te hi kum 2025, 2026 Financial Year chhung khan dah nge awm em? Engzat nge dah nge an nih tawh? Tih leh CSS hnuai thawk te dah ngen atan eng tehfung nge hman a nih tih a ni e. Le. A thei anga chhang turin kan Minister zawng tak DPNA changtu Pu Kesap dang a sawm ang. Pu Speaker, Thuram bialtu Zaum Takpuaru Hmingliana zawhna kha sorkar hnathawk thenkhat service rules siam danglam vanga Promotion umm a zawhna taka kha khawngaihin han repeat Pu sela. Speaker, Promotion ve mai tura in ngai hun danga promotion thin ang a, hetianga kal tura in ngai amaherawh chu service rule siam danglam tak avanga promotion thei ta lo ang chi khan awm em? Pu Speaker, chutiang taka chipchiar leh kilkhawr zawhna chu han chhan mai a har viau mai a, kan lo enfiah ange. Chuan member in khawngaih takin min lo ngaichang sela a tha ange. Pu Speaker, ka kha ziaka min chhan dawn chuan a pahnihna pawh kha min chhang tel sak thei nghal angem ziakin a zawhna chhawng a kha. An awm chuan Service Rules emaw Office Memorandum, OM, Emaw siam that tumna awm em tih lai a kha. Aw. Awle, Pu Speaker, ziakin pahnih hian chhan kan tum dawn nia. Pu Speaker, South Tuipui bialtu Pu Zeze Lalpekhlua zawhna Centrally Sponsored Scheme hnuaia rawih te hi kum 2025, 26 financial year chhung khan dah ngheh an awm em? Engzat nge dah ngheh an nih tawh tih a ni a. Hemi chhung hian 2025, 26 chhung hian mi 32 dah ngheh an niin chhinchhiah a ni a. Tin, dah nghet tur chuan Department atangin proposal DP and AR leh Finance Department-ah theh luh a ngai thin a ni. Tin, zawhna pahnihna CSS hnuaia thawkte dah nghehna atan eng tehfung nge hman a nih? Hei hi a chhanna a thui deuh hlek thei ang a. Heng a hnuaia DPAR in lehkha a tihchhuah hmang te hian tehfung siam a ni a, chu chu 2024 June ni 18 khan DPNAR in OM a chhuah a, chutah chuan regularization tehfung tarlan a ni a. Tin, 2024 tho October ni 21 khan OM dang a chhuak leh a, chutah chuan kan OM hmasa kha a critical lutuk deuh ve tiin tlem a han siam Rem rem nem deuh hlek, dan bawh chhe si lova siam nem deuh hlek a ni a, a chipchiar chu thui tak a ni a, vawiinah hian sawi sen a ni lovang a. Tin, 2025 November ni khan chu aia la nem lehzual chuan siam that leh a ni a, CSS hote hi tun hma chuanin a sawma kan sawm luh te an lo ni a, an senior tawh em avang leh an hun laia kan lak dan a lo awlsam em avanga tuna strict taka han tih hi lainatna chen tam tak a awm a, danin huam chiah lo mahsela, phal chiah lo mahsela an kawng zawn hram hram dan hi sorkarin a ngaihtuah a, tichuan lak luh theih dan hram hram dan pawh bawh chhe si lova han kawih nem dan kha department pawhin a zawng nasa hle a tum thum ngawt. Hetiang hianin tehfung a lo siam nem sak tawh a, chutiang hmang chuanin tunah hianin kan sawi tak ang khanin mi 32 te chu dah ngheh an ni tawh a ni. Lawm e. Nia kan sawi fo thin angin zawh belna te hi. Tuna kha min chhang lo tlat mai a. E aw le, Minister zawm tak khan la chhan theih chuan. Pu Speaker, min lo ngaidam sela, zawhna neitu zawhna kha kan lo chhinchhiah sin deuh atin a nih hi. SSB, MSSSB tih tur a nih ka ring a, Tharthawh leh tumna a awm em tih kha tin MPSC conduct ni lo recruitment ah merit dik takin zawm a ni em tih nen khan han chhang kawp dawn ta ila. MSSB tharthawh leh tumna a awm lo. Tunah hian MPSC hian Group B non-gazette leh a chunglam recruitment a khawih a. Department hian Group C leh Group D recruitment a khawih thung a. Department te hian sorkarin inkaihhruaina neih The Mizoram Direct Recruitment Conduct of Examination Guidelines 2018 an zawm ngei tur a ni tih a ni a, an zawm ngei bawkin kan hria a ni. Heng zawng zawng hi chu DPNAR tan chuan Va hriat vek sen chu a ni hauh lo va, tin, nikum December 2025 atang khan Department in Recruitment a tihah pawh question set chu MPSC kutah a dah tawh a, chu chuan a ti fel hle in an hria a ni. Tin, District-a Deputy Commissioner-ah Mizo tawng thiam lo An awm hian an district mipuiten harsatna an tawk hle a hriat a ni a, Mizo tawng thiam tir ngei, Mizo tawng thiam ngei dah ni se tih niin ka hria a. Hemi chungchang hi DPNR hian an sawi fo tawh a, tin district mipuite hian rawtna tam tak an nei a. Harsatna te pawh an nei mek niin kan hria a. Hei state lian India ramah pawh hianin state lian thenkhat hi chuanin an cadre post a kaisanna tur examination an tih hianin hmun danga mite promotion exam an buatsaih dawn hianin Local language an thiam em tih hi an lo test thin a ni. Keini hianin separate cadre kan la nei lo chung chung hian he kalphung hi zawm ve a tha awm mang e aw tih ngaihdan a awm mek a. Hei IAS junior ti ila IAS officer te state dang atangin an lo kal a. A tlangpuiin District Exposure an lo duh a, mipuite nghenga hnathawh an lo duh a, chu chu an promotion atan a pawimawh thin a. Chuvangin District DC han nih te a nih loh pawn DC Office-a han thawh te hi an rawn dil ngawih ngawih thin a, an tan a tangkai a, an career atan, an service atan a pawimawh tlat a tin a ni. Chung chu eng emaw chen chu lo ngaih pawimawh loh theih an ni lo va. Amaherawh chu service officer te ngaih pawimawh avanga mipuiin an tawrh kha a remchang lovin sorkarin a hria a. Department DP and AR chuan Tun chinah chuan hnam dang tualchhung tawng hre lo District Administration Office-a tirh ngawt hi a tha lo a nih hi. District Office-a awm an duh a nih chuan Mizo tawng eng level chin emaw bituk neiin thiam tir hmasak ni sela tih ruahmanna a awm mek a ni. Chu chu tihhlawhtlin ngei pawh tum a ni a. Mizo tawng thiam lo, thiam duh lo, zir peih lo emaw an nih chuan District lamah kan intir bik tawh lo mai a niang chu tih ngaihdan tunah hian a awm a, tih puitlin ngei pawh tum a ni e. Ka lawm e. A lawmawm e. Zawhbelna te hi Hriat lawk a ni si lo kan Minister te pawh an inpuahchah vek sen a ni bik lo va, kha ziakin kan inpe dawn hian a ti thei zel mai te kha a lawmawm khawp mai a, tunah hianin member te kan inhriat thiam tlan a ngai a ni.